Commandant Pu Lalruatsanga thusawi turin i sawm ang u. Le, vawiinah hei kan unaupa kan thawhpui Lalremruata a ruang chunga din an ngai ta mai hi min bar a khaih em em a, he thihna hian kan battalion kei leh ka thawhpui te min zen na hle mai a, tunah hian sipaina kan inthlah danin pangpar te kan han dah ang a. Hun kan han hmang phawt ang a, chumi zawh chuan hei a vuina hun programme ah kha a la thleng chiah lo bawk a, tin chumi hma kan sawi duh chu inthlahrun awm ah ka ngai lo va, vawiin ah hian kan inthlahrung lo va, kan unaupa rei tak kan thawhpui ruang chunga hun kan hman hnuhnung tur hi Kohhran ina hun dar khat A lo pel chho a nih pawn min hrethiam tur kan sakhaw puithiam te, midang zawng zawng te in ni a, kan hmangaih min hmangaih puitu te in nih avangin kan inthlahrung dawn lo a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, tunah a thlahna keimahni sipai lam atangin kan hmang phawt ang e. Tena min boral san hian a unit unit kan tih hi battalion tihna te pawh a neng a a thenah chuan DF te pawh a neng a tiang hian ralna kan inpe thin a a rawng chung mah ni se min lo hrethiam ula battalion relief fund atangin cheng nuai khat hi kan hlan ang a a dawng tur chhungkaw erawh heta rawn kal lovin ka rawn kal ka rawn kal thla mai ang e keimah. Khawvela a hnathawhnaah hian reward 13 a hmu, van lama hmuh tur chu kan hriatpui lo ve. A rawn kan bawl thin Krista hnena lei tinreng inbuanga khup tinreng ṭhingṭhi tur hian kan beisei chu Kohhran upa te pawh a ni ang, Pastor te pawh a ni ang, kan beisei hi reward lawmman hi a ni. Felna Lallukhum dah a nih tih hretu, tirhkoh pawla zuitu kan ni a, entawntu kan ni a, vawiina lo kalkhawm zawng zawng te hian kan hriat ka duh em em chu Lalremruata hian kan unaupa hian tum 13 hotute mittlung taka a thawh vang hian reward a hmu a ni, a chhuanawm a ni. An lungngaih te, an harsat te, an mang an rinna te chhawk zang kai thei tu tur hi aw an fuh nghal phut mai. An huang a an han dak ve thin a, a chang chuan tluk leh tlak an fawm ve thin a ni tih an hriat tur a ni. Min siamtu, thlarau dintu Pathian engkim ti thei kan ni mai thei ang. Amaherawhchu ama nunah hian amah siamtu, thlarau siamtu engkim ti thei Pathian ban ve ṭal ṭaltu a ni tih hi kan hriat a ṭul lo. Cross, cross velah khan mawng pahnih khen ve thawm. Pakhat chuan Isu i ram thlen hunah min hre reng ang che tih chhanna duam chhan nghal maina a hmuh chu. Sipai te chu uisa duh tak, zu duh tak mai a awm dan pawh phel deuh pheng phawng turah hian min ngai a ni lo. Kohhran hote hma vawiina ka sawi duh chu intawngtai puina nasa tak hi kan mamawh. Ngawih ngawih a ni tih hi ka sawi duh a. A tul harsatna chu kan su tlang dawn a. Tunlaiah keini pawh unit kan nih lah inchhiat tawk kan ni a, min lainattu zawng zawng te, kohhran ho te, mipui zawng zawng rawn kal te, tin unit dang atanga rawn kal te, unit atanga kan unit mai ni lo, unit dang atanga min tawlawktu zawng zawng te kha Pathianin In zavaiin a let tam takin malsawmna in hmu che u rawh se, tia kan sawi ni e. Tlangval Lalremruata vun inkhawm chu kan tan chho dawn ang a. Kan hun hman dan tur hi kan lo inrin lawk theih nan hetiang hian han sawi ta ila, Pathian thu ka chhiar anga, ka tawngtai anga, chumi zawhah chuan chhungkaw lam atangin thusawi kan ngaithla anga, tichuan chhungkaw lam atanga thusawi zawhah hian thlamuanna thuchah kan ngaithla zui anga, chumi zawhah chuan Upa Lalthangvunga Sailo, Tawngtai sakna hun hmang turin kan beisei ang a, chumi zawhah chuan hla chhungkaw lam atanga thlan he tilai sheet a awm sa hi van hun ropui hmangaih ram khi Kristian hlabu number 189 kan sa ang a. Tin, Lalthutphah atangin aw ring takin, Ngai teh, Pathian bawkte chu mihring zingah a lo awm ta. Ani chu an hnenah a awm ang a, anni chu a mite an ni ang a, Pathian ngei chu an hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. An mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang a, thihna a awm leh tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lo vang. Thil hmasa te chu a ral ta a tih ka hria. I tawngtai ang u. Mihring te tan vawikhat thih ruat a nih thu min hrilh a. Amaherawh chu Lalpa, keini mihring te kan chungah thihna thleng turin kan ruat ngam lo va, kan hmangaih te chunga thihna lo thleng turin kan ruat phal hek lo. Chuti chung chuan Lalpa, he khawvela kan chen chhungin thihna in kan chungah thla zar thin. Tun hunah pawh hian kan rawngbawlpui, kan fapa, kan unau tlangval Lalremruata chu Lalpa nangin i hnenah i lo hruai ta a. Lalpa chhungkua kan mang ang a, kan lum ngai a, kan mittui a far mek a ni. Khawngaih takin Lalpa nangin kan lu sun na hi min hel la, he kan mittui far karah hian i hmel leh mawi tak min hmuh tir ang che. Tun hunah hian Lalpa amah vuina hun hmang turin Kohhran hote ka lo inbuatsaih leh a, nangin i thlarau thianghlimin min awmpui la, i thil tih theih zia a tharin rawn lantir leh ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Chhungkaw lam atangin lo ngaithla ang u. Vawinia Lalpan ka nau ro chan hlu tak min pek te zinga naupang ber sualna inkhawm kan han nei leh dawn a. January ni 21 khan a pa kan sun tawh a, helaiah hian buaina program kan hmang tawh a ni. Thihthahnem ngai tak tak te Lalpan a mite a rawn hruai khawm a, kan khat hmuk mai hei tunah pawh kan khat leh hmuk mai peih ni chanah chuan a va ropui em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan lawm tak zet a, marawh thu hei ka nau ro chan Lalpan min pek hi keini hei a pa in min han awm loh sen a, A u te leh kei a nu hian chhungkaw tlawmtu ber turah kan lo ngaih ve a ni a. Kan thlak muang ve a, marawh chu Lalpa rorel hi kan kan hriat ve a ni lo va, Lalpan a hun na tia a la marawh chu kan lusunna te, kan ngaihna te, kan hmangaihna te avangin tap lo thei kan ni thin lo a, kei pawh ka tap nasa, mahse Lalpan min thlamuan leh thin. Lalpa lo kal lehna mi hi a hnai dawn. Chuvangin Lalpa ringtute hian Lalpa thu kan awi a, a thuziak Pathian lehkhabu thianghlima thuziak hi i ring tlat ila i zawm tlat ang u tih kha kan sawi duh a. Hmuhte thlai tih tlat zat te ni mai a, chhungkua hei ei ei mawi tur te nia thlai tih zat zat a tia, Singni lo aw a ti tia, a pa in awi e a tia tikhan. A han la a, a kim thapin a chhiar leh phawt a, a kim thapin a pa kha a pe thin a ni. Kan va lawm em? Ni tin a hnathawh a ropui lutuk, a lawmawm lutuk tikhan kan han ei leh ang a, Lalpan malsawm zel che hram che sela a va ropui dawn em tih te ka ti thin a ni. Chuvang lamah pawh hi lawm a, ka fate hi panga an ni a, heta inziak vek tawh pahnih an chhung tawh a, cancer te hian fa pathum ve ve an nei a, tikhan fahrah an pawm chho a, Lalpa leh thenawm khawvel chhungte zarah an lo puitling ve leh a, tichuan pasal kan sun leh a. A khawhak thlak a va ve khalh khalh khawp mai. Ka lung ka lunglen ka lung han ti ila keimah tawh a ni lo, kan lunglen a reh hmain Lalpan a fanau min pekin an lak sak leh a. Chutah chuanin Pathian Pathian atang lo chuanin lawmna tak tak hi awm thei dawnin ka hre lo va, Pathian hnenah min tawngtai pui zel ula ka duh a. Lalpa ringtute chu Zion tlang tih nin rawn loh kumkhua awm reng tur ang chu ni a tih kha. Kumkhua Lalpa nghaktute kan nih theihna turin kan zavaiin Lalpan in zavai a chungah malsawm zak theuh cheu rawh se. Pathian thu thianghlim ngaithla ang u. Chanchin Tha Johana ziak bung 60 chang 33 thu hi kan chhiar ang e. Johana bung 60 chang 33 Heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi, keimahah hian in thlamuanna turin khawvelah hian hrehawmin in awm thin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, Lal Isuan a ti a ni. Hei, vawiinah hian kan kohhran mi, kan rawngbawlpui tlangval Lalremruata vuina inkhawm buatsaih a lo ngai ta a, lusun chhungte kohhran hovin kan tuarpui hle mai a, kan hria a, Pilal chawimawi te chhungkuain chhungkaw pa ber an sunna pawh thla khat la tling la tling hman lo va, chutih lai karah an fapa, an unaupa Lalremruata vawiinah tel hian kan thlah liam a lo ngai leh ta a, a pawi kan ti tak zet a ni. Ka ngaihtuah a, tukinah he kan pastor nen kan rawn chhuk thla a, Pi Mawii te chhungkaw chunga thihna inthla a zar dan te, an inchhunga kan awm lai mek te pawh khan ka ngaihtuah a, mihring rilru leh ngaihtuahna atang mai chuan vanduai bik nia inhriat mai te pawh thil awl tak tur niin ka hria a. Vawiina ka rilru a awm lian ber chu Pi Mawii te chhungkua hian Pi Mawii te chhungkua hian Lal Isua Krista thlamuanna hi an va mamawh tak em tih hi a ni. Thenrual tha leh kohhran hote hi chuan an lusun khawharna kan hnem theih dan ber chu anmahni lenpui te, zaipui te hi a ni mai a. Chu chuan eng emaw chen chu a hnem ang tih pawh rinawm a ni. Amaherawhchu anmahni khawngaiha anmahni hnemtutena kan hriatpui phak loh ah hian khawharna te, manganna te, hrehawmna te hi an tuar nasa hle ang tih hi a chiang em em a ni. Pawi thei lo leh pawi thei lo te kha an lo awm a, Pathian thianghlim tak mai sualin a fan chhuah tawh, a thil siam mihringa a lo chang mai kha mak an tia, pawi harsa an ti a, thil ni thei niin an ngai lo a ni. Chutiang zirtirna dik lo chu Kohhran pa te kan tih khan theih tawpin an lo hnial kalh thin a, an lo hnial a, an lo do thin a. Kohhran ho zingah Isua Krista hi Pathian famkim leh mihring famkim a nih zia kha uar takin an tlang aupui a, an lo zirtir thin a ni. Patmos thiarkar chu thiarkar te tak te a ni a, lung khawkrawk tak tak awmna hmun a ni a. Rom sawrkarin misual an hremna hmun a ni a, thi tura an kalsan thinna hmun a ni. Chulai hmun chu. Chu thliarkarah chuan Johana pawh ama thih thih a thi turin Rom sipai ten an kalsan a, a hrehawmin a khawhar thlak khawp ang. Mahse chu thliarkar chu thliarkarah chuan Isua hnenah a rawn inlar tlat mai a ni. Johana hnenah chuan thil ropui tak tak van thil te Lal Isuan a hmuh tir a, vawiin thlenga mithiam te pawhin an hrilhfiah hleih theih loh khawpa thu ropui leh thuril Isuan Johana hnenah a rawn puang tlat mai a ni. Tichuan thupuan bu hi kan lo nei phah ta a ni. Kum tam tak a hun hmasa lama a rawn bawl chhungin Johana hnenah Isua a inlar thu kan hre miah lo. Theih tawka thahnem ngai taka chanchin tha a hrilh lai khan Isua a hnenah a rawn inlar tih kan hre lo. Mahse, thiamkar hrehawm leh khawhar thi tura an hmuhchhiahna hmunah ngei, chu hmunah ngei chuan Isua'n Johana a rawn pan tlat a ni. A hnenah a rawn inlar a ni. Johana Patmos thiamkara a tang ang hian Keini pawh lusunna thliar karah te kan tang thin a, tirh u. Beidawnna thliar karah te, retheihna thliar karah te kan tang thin a. Rilru leh taksa nasa taka a nat a, a rum vawng vawngna thliar karah te kan tang leh thin, tirh u. Mahse kan hriat reng tur chu Johana hnena Isua a rawn inlarna hmun kha hmun nuam leh hun hlimawm a tawn lai a ni miah lo. Johana kohhran ho in an chawimawi bung bung lai te, maw kohhran ho te zingah nuamsa taka a awm laiin Isua a hnenah a rawn inlar reng reng lo. Rilṭamna, khawharna leh hrehawmna tinreng tuar tura an kalsanna hmunah a ni Lal Isua kha a rawn inlar ni. Vawiina lusunna thliar kara kan tan mek lai hian Lal Isua chuan kan hnena rawn inlar a, min thlamuan a duh em em a ni. Chuvangin keini pawhin Isua lam hi i thlir tlat ang u. He lusun natna hi mihring pangai, mihring ngaihtuahna kan chakna hmang ringawt chuan a hang tak lutuk kan tlin lo vang. Lal Isua kan hnenah rawn inlar a duh a, min thlamuan a duh a, Isua lam i thlir tlat ang u tiin kan insawm a ni. Kan thusawi te Lalpan malsawm rawh se. Tawngtai sakna hun hmang turin Upa Lalthang Sailo i sawm ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, khawvelah mihringte cheng a awm hlen turin min ti lo va. Kan awmna tur hmun nuam, khawvel aia nuam zawk vanram min buatsaih a. Lalpa, chu vanrama kal tur chuan thihna kan tawh ngei a ngai a ni. Amaherawhchu Lalpa kan Pathian, kan chhungkua thihna a lo ken hian hriat thiam har kan ti a, pawm thiam har kan ti thin a. Hei vawiin pawh PC Lalchawimawi te chhungkua thihna a lo thleng a. Mahni lawkah Pa ber Pu Parliana kan thlah diam a, vawiinnia tlangval Lalremruata Mapuia kan rawn thlah diam leh dawn a ni a. Lalpa kan Pathian, Misi Lalchawimawi te chhung ka tan pawm thiam a har em em a, hriat thiam a har a, awm dan thiam pawh a har a ni. Vawiin hian Lalpa kan Pathian, engkim ti thei, Kan koh huna min chhang thin Pathian, thihna hmuna kan awm pawha min thlamuan theitu Pathian kan neih che vangin kan lawmai hnenah lawmtu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian vawiin ni eh hian Mapuian a kalsan tak a chhungte zawng zawng Thlarau Thianghlimin awmpui la, thlamuan la, an lungngaihna len mang anah nangmah Thlarau Thianghlimin awmpui la, i thu te i fak hla te in kawl la, Vawiin Lalpa kan Pathian thenrual tha te nen kan awm ho a. Amaherawhchu Lalpa kan Pathian thenrual tha te chu kan haw darh leh mai dawn a ni. Chhungkua chaw awm hun te, mahni chaw awm hun te la awm dawn. Chu hunah chuan Lalpa kan ngai che a. Nangin thlamuanna in chenchilh zel ang che. An chhungkua thlarau thianghlim in awmpui la, kaihruai la, taksa rilru thlarauah nangin awmpuiin kaihruai zel ang che. Vawiin ni a Mapuia thlah tura lo kal zawng zawng te hi Lalpa, ropui taka i lo kal leh huna nangmah hmuak a hlim tak nangmah hmuak thei turin nangmah tawk thei tura min buatsaih a, Thlarau Thianghlim a min chenchilh a min awmpui a, nangmah Thlarau Thianghlim pawlna nena nangmah hmuak thei tura min buatsaih turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kristian hlabu number 129 van hun ropui hmangaih ram khi chuan hela kan sak zuah hian kan bialtu pastor in malsawmna a lo sawi dawn nia. Pathian thlamuanna rilru reng renga hriat sen loh khan in thinlung leh ngaihtuahna te chu Krista in a thianghlim Pathian engkim ti thei a awmpuina a ziah khuna thlamuanna leh malsawmsakna dawng tak chu tlangval Lalremruatana kalsem ta ka chhungte hnenah leh amah thlah tura lo pumkhawm in zah hnenah Tunah leh chatuanin lo awm reng rawh se. Amen. Tlangval Lalremruata thlah dam hming ber lo hmang dawn a. Pathian thute ka chhiar anga ka tawngtai anga tawngtai zawhah malsawmna kan sawi anga tichuan helai kan hun hman te kan duh tawk zui mai dawn nia. Vawiinah hian engkim ti thei Pathian chuan he kan unau thlarau hi lak a lo rem ti ta a. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nunna chang tura thawh leh beiseina chu nghing lo tawpa chelh tlatin a taksa chu lei chhungah, lei chu leiah, vaivut chu vaivutah tiin kan thlah ta a ni. Kan awmna leia in hi hriat mah sela, vanah in kut a sak loh chatuan a awm tur Pathian hnen ata innghet kan nei tih kan hre si a. Tin, van atangin aw ka hria a, tun hnuah chuan mithi Lalpa a thi te chuan eng a thawl ang? An thawhrimna te chu an chawlhsan tawh ang. An thil tih te chuan a rawn zui ve dawn si a, Thlarau in a ti. An rilṭam leh tawh lovang a, an tui hal leh tawh hek lovang. Ni in a em hek lovang a, lum reng reng pawhin a tisawm hek lovang. Beram lo lalthut phah lai a awm chu an vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a tifai tawh ang. Tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pa dik tak van ami, tun hunah hian kan unau, kan thian tlangval Lalremruata chu a hun hnuhnung ber Kohhran ho ten kan lo hmang ta a. Lalpa tun hunah hian i thlarau thianghlim awmpuina a tharin kan rawn inel leh a. A kalsan tak a chhungte, a thiante, a hnathawhpuite, a unaute zawng zawng Lalpa nangman i chel chila i awmpui a, he thihna kaltlanga i inpuanna ropui tak an hmuh ngei hi kan duhsak a, chutiang tur chuan i khawngaihna kan rawn ngensak e. Tichuan Lalpa, he thihna ina a nghawng zawng zawng te nangin i awmpui zui zel kan duh a, nangma lam hnaihna hmanrua a nih theihna turin he thihna hi kan zavai atan malsawm ang che. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua ah chuan ven sak cheu sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei a awmpuina, a malsawmna leh a thlamuanna duhawm tak chu in za a hnenah tunah leh chatuanin lo awm rawh se. Amen. Zankhua tlai hrei te.